ole hei voin nilai ni jing da ruk le chon ve October ni khat ania lai kan Khawdai Leimin chungchang hei ti hian motor hi somnga borvel an lo tang hmana chuan hei hian lai hi alo nia chuan sawtah saw a piah lai saw a khat ve muk mai a mara chu tu hmanga leivung tam tu kha chu ani hran chuang lo a hi tuna kan Khawdai Leimin din hmun ani ang khai ron lamah chuan a lang thei chin sa sa motor kang an lo awm hman bawk ani chuan hei engemaw chang khianin hi lai tang khianin lung te hi ron lum thale buk buk thina chu takin kan Khawdai Leimin din hmun ani hei han thian fai dawn se darkarkhat darkar hnih vela chuan lang thei tura ngai ani e lai bi tai ron chuan a zawn lai hi cher deuh hlui hlui ni ti hian report na han pelok ani e